Voin hi November ni Sampariatania Huana Kala Kapahriaka Anilu Omsa Keimen Kakala Chuan kan sirpolin poplai kan zonga hei hunthum laia abop kan hua sartumin kan beidon ani kan han phoro le hri lok ani Voin chu tui kan cheng ni sakhop mai kan heu bur mai apoplai ta kan thoma adevet vet lai ko apoplai ho ni so tlai kila te he tlai ate khu alian ber ania thler ni a inzom na lai a thler ni thlera poplai ta kan thoma tui kan da lut le tana tuna hian dar thum le mini som thum pali ania tui kan da tan deuh che ni pui ve ram to se kan ti hle mai dar thum le som thum pali a tui kan da tana chuan kapa in kel in te azuk kha thadona kalmeka in thlam lampang kan lo ti fel fai anga angin in bual na tui tu te kan chuanga kapa in bual do na ke chu kin bual lawang ina in bual ka du deuh tlat wen chu tham te kan ti fel fai anga hmun te kan phiat anga